ka chanela kalo lom le vek chewa hei tu na hianin civil hospital aizola naw nei turin kanom meka voin hi July ni som pahnih ani a July ni som pahnih zinga khanin katui ron puta chuwang chuanin civil hospital a kan tlan pheia ti hianin hei minlo admit ngala kabana venfon te anlo vo a chuanin min hmuang hianin hei ka ke te khu avung ber bur ani chuanin kaban le lama hianin hei huat ka nei le nei lo te khan en boka ti khan arun chin chha boka ni khu ti hianin kanin admit zo to tu na hianin naw veina khamiron khai don ani hei tu na chuanin naw kalo nei to a hei boite ani ami pa kan nei a kezi thum lengram za sari somnga rit kan nei a pathian zara kan tluang ang renga ka vei rei ru tuk lova ni som pahnih zinga khang ka soi to ang khan ka tui ron puta chuan civil hospital a I kan tlan pheia chuanin hospital pawh kha kan kal mai lo traffic jam na sa nen khan taxi kan bia a kan buai lu tu vel nen khan ti khanin tlai lampanga khan kan thleng phei zawa ti hianin ni som pahnih zana kan nei ngala ni naute hei kan naute chu ni a amutui sek sek khop mai hei pathian zara kan van nei ang renga thoktu te an fel le mema thoktu te ngai sakna kan dong na sa karin phak pakin thoktu an fela civil hospital a hianin soineu neu te om thina thoktu bia kan har ti ang chi te kha tiang kha chi sang sang kha om thina ma se chu tiang chu ni lawa kan chunga chuanin an fel le mema thoktu te ma soi sel tu ro an om lawa kan tan an tha em em ani ti kha kan soi do ani boite hi atuka khanin kan nei tuka khan vaccine an ron la a chuanin vaccine an lak tlai atang khanin a khwa kha sika zan khwai na khwa sika chuanin atuka po khan a khosik kha re theilo khosika san dewa wang khanin kita INCU lampanga khanin minson chawa a enga khwa sik poka achunga khang kanin son chawa ta chuanin kanom charchara ha ena wang khanin hemanga ya ta khanin an hema chuanin a khosik re na tur te kha an pe ngal boka ti khanin a khosik kha chu kan chho zan na la khan re ngala ti khan an hema du du huna kan bakala nu te te kan va pe ya ka va om pui deu char char ani ti hianin hei ni thum a om nuwa khanin kan la chuak to ka soi to ang khanin ni zan lampanga kan la chuaka hei ni zan san kho eng ka ra puya engma har chana le boina kan nei to lawa zana po amu tha amu tu e mema tuna po hianin la mutu ye memani tuna han zinga nia zinga hianin bo te hin ron sema kan dong cha chuna hianin thingpui le balhla good day te kha kan dong thin bokani pathian zara kan dam chuanin naktuk lama chuan kan chuak ve thei to tura kan ngai ani pathian zara dam te in kan chuaka kan chua lai vel video kha chu a buai thak neu neu ema wang khanin kala talawa hei ti hianin kan chuak vel to a dam do in atang ina kan om to a kanaw in lua kanom me ka hei boite chu amutui sek sek lut tuka amulai thla de hi kala kan ron tilang vele ni he video top lampanga hianin damdor ina kanom chungchang hi chu kim changzo kin karon soidon na video hi top thlengin minlo en sak don nya o tuna chuanin hei ina kan ho chho to a kan khwa ka om to ke mani in nge ya ka om to ti hianin in lama ka hun man dan chen khatte karon tilang ve zoi zoi don ani I kan ina hianin kuwa kan khoya dor te kan siam ve a chuwang chuanin kut ol hi kan nei man me olowa ti hianin naw mu chungin ka ti thayang tok tok te kalo ti ve thina tuna hianin in hmong hian hei pa na ka rol don ani changel hna hi kan shu fai ve ka chuanin kan du ang to ka lianin kan chana chuta chuanin chinei kan ta da chuan pa hna khan kan rol hnan don ani hetia changel hna chinei han ta hianin a ol sambi ke mema chinei eitel du lo tan po khanin chinei kha a pei top theya hetianga ti hi a ol sam em em ani hna chu a rol tu tan le kuwa siam tu tan chuanin tamin hau tak deuh hlek ma se hetianga ti hi ei tu lam tan hianin a fel faya kut in khoi ber non te po kha ngai lawa ziaw me me mani ti hianin kan siam mol molanga ka siam mol mol pa hianin kan naw nei chung chang kha kim chang jogin kan soyanga ti
ti khan ka soi to ang khanin ni som pahnih khanin pathian zara naute chu tlang takin kan neya har sana le boina em tok lovin thoktu te an fel em ma min ngei saka min puina sa ke phe chu ka dul hi a cha deuh hle ka wang khanin I kanau kha kanei me thelo ni chu thoktu te khan min chan puina se me ma nurse te khanin ti khan pathian zara pathian le nurse te fel tak tak min chan puina zara khanin har salu tuk lovin nei pa nga in tlong takin kan nei thei ni ti chuanin kan nei tu ka khanin vaccine kan la a chuanin atu ka chhuak ngal me thei tur a in ngai kha kan ni a ma se boite kha kan chhuak thei ma zan anga nyang chu khata cha khanin a khwa run sik hlo maya chuan a eng boka chuwan chuanin a khawsik kha sang na sabuk sia za som pariat te nia a chap char chara tlei theilo na chhok na kan pek pokan a chhok rei theilo nurse te pok khan min buai puina sa doctor min kau saka zana khanin doctor khan a run ena chuanin hem ngai ani hian te chuan INCU lama khanin kan lu chhawa ngai thu te kha min shila ma se boite hemna tur kha kan chang to lawan te ma se pathian zara van nei thlak takin a hnuah khan pakhat chu lo ol le hlo maya nurse te pawh khanin khoya nge kan refer ang cheu in duh thlang ro u te pawh kha min ti man to ni ma se khatia ngai lo khanin pathian remra zel zo kan yang chu kan chang le hlo maya boite hemna tur ngau ngau kha keima kha chang khum kha ka chang lawa thuthleng a khang ka thut kha ngai do na ma se poi ka ti lawa ti chuanin ka han kan in sun lut chawa INCU lama khanin hei boite kha lo hara ka muta tian amut tlan hi ka am ve thin nu tuka kan pole loka ti hian amut nge huna ka wa mut le don ani ti chuanin INCU a khanin kan lut chawa ti khan boite kha hem tur khan an lo ba seya achung lama lo thok INCU lama lo thok te pawh kha bia kan nuam me man fel me ma e ke chu ka be dong top ani chu ka be dong top tila ka mang vek ti khan fa pakhat na lo ni bok nen ril ru zong zong kha a shoma kho sigre thai bok si lo nen khanin ka mi tui te kha atla nge ka ta te kha chhuak top ani chu ma se khami zana nurse lo duty kha fel me ma sia mi kha eng ki ma khan min boy phu zong zong a chu ti chuanin ti la te ti khan nu te te khan he tha thei lawa kan hu te mur hi a te ru to ka kha wang khanin boi te khan a he tha thei lawa nu te te khan min sor puya ti khan hin sore la turi la te ti khan a thei ang ang khan min ti pui zong zong a ka thla kha ma swai swai ni chuani lo om kha ti khanin nge karil ru ha na te kha bo da kani chu min thamwan to pani chu ani anga nurse fel kha khoya ma hian an om bi ka ring lawa fel hi ka ti lut to ka hetiang ang nurse thale doctor chate civil hospital an thoki awan nei thlaka ti to pani chu chan chu civil hi chu to po ina kan pan tlang lo nan ni awang hianin hetia anga thok tu fel le tha tak tak te an lo om hi awan nei thlak le eng ka sia a an zawa ya chunga khanin ka video kal tlang hianin lom thu kan soi mol mol bokani chu nurse zong zong te le doctor te han zawa hi khan bia kan nuwa me ma muntify tu thleng kan tu ma biak shi om le han hlim lo hmel ang kha hmuh tur an awm lova enge kan hriat lo te han zawt te la hmel hlim sangin min chhang thei renga chuwang chuanin he video kal tlang hianin lawm thu han sawi ve hrim hrim kha ka duh ani I an zawai a chungah khanin civil hospital a thawk tu te zawng zawng chungah khanin ka lawm em a lawm thu ka sawi mol mol ani ti kha min lo hriat sak dawn nia ka sawi tu ang khanin tuma biak hri awm le biak nuam lo khan awm lova tin INCU a lo awm ve midang zawng zawng te pawh kha an fel hlawm em a bang bo deuhin ti khan kan lut chhoa engmah hre lo khanin kan lut chhoa eng engemaw ti ngai te kha lo awm a chungah te pawh chuanin a lo awm hmasa te khan tih dan phung te tih dan tur te kha min lo hrilh hre zung zunga an ni ho chungah pawh khanin ka lawm em a lawm thu kan sawi bawk ani ke hi hei mawl mang ve deuh chi ka ni a thil hri thiam thei lo ve deuh hlek chi hi kan a thil hri thiam har ve chi hi mahse chungah te pawh chuanin lo awm hmasa te khanin tih phung te engkim kha min lo hrilh zung zunga ka hriat lo te kha min hrilh a ti khanin an fel hlawm em a lo awm hmasa te pawh kha tin ka sawi tu ang khanin doctor te le nurse te hmuntify tu te thleng khanin an fel em a tuma biak nuam lo khan awm lova kan thil hriat lo te han zawt te la lim hmel sangin tha takin min chhawn zela an chungah khanin ka lawm em a lawm thu ka sawia hetiang anga thawk tu fel le tha
civil hospital an thok hi van nei thla ka tia lom hle ani I thingtlang lama tangphai chuanin civil hospital hi kan panna se mema keini thingtlang lampang mi bethei ve tak tak te tan chuanin civil hospital hi kan pan ber te an ni a patianga khanin thok tu fel le biak nom tak tak te an lo khanin kan tan hlu zual em ani ti kha kan soi du ani ti chuanin keini po damdawi ina khanin kar khat vel kan nom hnuah khanin pathian le nurse te doctor te zara dam takin kan chhuak atwang takin boitia po tha chho zela in soi se zuina engma kan nei ri lawani tun thleng chuanin ti hianin hei in huang hianin kuwa kha kala siam mek renga ti hianin hei kani tin hun man dan chu kuwa siam hi ni deuh tap to mai ni ka thaya ngang kha boite mutlanin kuwa te ka siama mun ti felte dor nga te kha ka thaya ngang khanin ka chung te ka lo pui ve thin ani ti hianin hei kuwa po ka siam zo don to a ara kha ka phel le to a ti hian ka pek le mek to ani ka video te min lo en sak thina ka lo ma he video te ka ron da kha te mema chuwang chuanin a chan te kha in shat ve kha chulin ka sha a chuwang chuanin he video hi ka ron buat sai ve ni a ka video te min lo hlut sak thina ka lo me me mai chunga lom thu ka soi ni ti kha min lo sha sak cheu don nya ole tun tum video tan chuanin tok le phot sela video le pe ka kan chawa in kanin hmu le cheu don nya